hawi chho dawn a ni. A enkawl luai dawn a, a ngaihthlakna kawngah kha chuan a ngaihthlak dan lo chhun sak mai dawn nia. Hei mihring te hi Pathianin min hmangaih em em mai a, a khawngaihna a nasat zia te pawh kan hre hreuh awm e. A rin zia te, a zau zia te hi kan ngaihtuah ve thin in ka ring a. Engtiang chiah ril nge ti hian kan ngaihtuah dawn ta ila, hei u leh nau inhmangaihna te, nu leh nula leh tlangval inhmangaihna te hi chu a thu tel ril kan ti mai thei. Mahse, han ngaihtuah chiang leh deuh ta ila chuan u leh nau inhmangaihna te, nula leh tlangval inhmangaihna te hi chuan tawp chin hi a lo nei ve leh khawp mai ni. Kan Pathianin min hmangaih hi chu kei nge mihringte hian kan hrilh tur phak zo chhung hian ka ring lo. Nimahsela, Pathian hmangaihna nena an tehkhin thin ber hi chu nu leh pa hmangaihna ti a ti thin a ni. Mahse, nu leh pa hmangaihna hi Nu leh pa hmangaih te pawh hi mahni pa leh hmangaih thei lo te, chutiang bawkin pa ten mahni mahni hring nu leh pa hmangaih thei miah lo te pawh hi he khawvelah te hian kan lo awm thei tawh a ni. Chu tawp chian a ni tho mai a ni. Kan Pathianin min hmangaih hi chuan tawp chin hi a lo nei ve reng reng lo mai a ni. Chu vanga lo awm thenkhat te pawh hian an lo sawi thin. Pathian hmangaihna chu khawngaihna, a hmangaihna hmangaihna zawng zawng zingah pawh a tawp khawk a ni an lo ti hial thin a ni. Pathianina min hmangaihna ropui tih ve leh em em mai chu keini misual tela nun tam kan lo neih ve theih nan te, thiam kan lo chan ve theih nan te, Ui hauh lova a fapa mal neih chhun min pe hi ni. Keini thalaite hian kan hmangaih ber te hi midangte tana an nunna tlana hrehawm tin reng tuar turin kan phal ve em? Nula leh tlangval an inngaizawng a, Ru, ka hmangaih lutuk che. A i tan engpawh tih ka huam an han ti a. Mahse, a nula ho khan a nih chuan min hmangaih viau chuan Khama zawng thlah la an ti nghah teh u. An ngam leh chung in kan ni lo ni. Umm, kan Pathian chuan a fapa mal leh chhun ngawih ngawih pawh ui lova keini mihringte tana sual tur leh a nunna hlan tura a tih lai khan kan Pathian thinlung hi a la beih eng ka ring thin a. Pathian hian a fapa ban leh sum hi chhanhim thei reng si khan a fapa tur lai a hmu ngai tlat si ni kha. Hei kan thiante emaw kan sum leh khat neihna hnaiah te pawh aniang damlo natna avang te pawh aniang hmatura an rum ri aw ngaihthlak reng a hrawm hi a awm dawn chu a ni ka ti. He khawvelah hian ngaihthlak hi hrawm em em mai a ni. Pathian hian keini mihringte hi a fapa aiin min hmangaih zawk a, a fapa Isua Krista pawh hian Pathian ai pawhin min hmangaih zawk a lo ti nghe nghe a ni. Chuti taka min hmangaihtu Pathian chuan keini mihringte ah hian phut let kha a nei ve tak mai a ni. Chu chu amah kan hmangaih let ve hi a ni. Lal Isua kha mihring ve tho a ni a, na kha hre ve thei a ni. Nasa taka sawi sak a ni a, hliam tuar a, diriam na meuhin an diriam a, hlim lukhum kum lukhum tir a ni tih kan hria a, mihringte min hmangaih em avangin kan tan kraws ah tuar a, kraws a an khen beh a na tur lai khan a pa ka va ni kha, ka pa ka pa engah nge min kalsan tiin ka hma takin a au a ni kha. Pathian hian a Fapa Isua Krista kha amah chhan turin. A vantirhkoh tam tak pawh kha tih thei ni. Mahse, keini misual ten nun tam kan lo neih theih nan te a Pa Pathian khan a kalsan kha ngai tak si ni kha. Khatia mang ang au tho hla reng chunga kan tana a fapa neih chhun a tur tir kha hmangaihna duh tawh ber chuan lo ti a ni. Chu Pathian inhmangaihna chu keini a duh taka a siamding te hian kan thei ang tawk leh phak ang tawka hmangaih deuh vek a kan chhana chu Pathianin kan hnena phut ve chu ni. Engkim mai hi Pathian min hmangaihna leh a khawngaihna a ni a. Pathianin min hmangaihna te min khawngaihna te hi kan vahbosan mai dawn em ni? Engkim vel an ngaihneih hian kan duh leh tak ang e, engti tak mah kan duh seng hian ka ring lo. Pathian hian kan chungah min hmangaihna te, min khawngaihna te hian vui thei hi kan va lo ni lo em tur. Lawmtu sawi mai tur hi kan va lo ni em? A thupek te kan zawm hian amah amah kan hmangaih let ve tihna a ni tih te hi hre leh chat laia chang e. Hei, Pathian rawn kan buai kawngah te hian chak lo chang te emaw, ti dik tawk loh chang te pawh a nei thin ang, hnuai zang te pawh a ni ang, mihring hi chu kan pamhmun tawk lo thin a. Pathian thu pawn tumah reng pamhmun an awm lo, pakhat mah an awm lo tih ang deuh kha an ni ni. Chak loh chang te pawh a nei thin an ni mai thei. Mahse, chutiang hunah chuan thinlung inhawng tak chung siin tawngtai nena Pathian hnena chakna thar kan tih la, kan thei ang tawka kan inbuatsaih hi a tul khawp mai. Pathian hian amah hmangaih turin min ko reng reng thin si a. Kan nitin hun hun hman danah te emaw, kan eizawn kawngah te pawh a ni ang. Harsatna hrang hrang kan tawk mai thei. Chutiang hunah pawh chuan amah phatsan lova amah hmangaih tak turin Pathian hian min duh a ni. Chuan Daniel chanchin hle hi an sawi leh ta ila, Daniel kha Babylon-in Juda ho an run lai khan tleirawl te insawn ang mi emaw vel chauh kha a ni awm e. Chuti ni mahsela Daniel khan Pathian a rin tlatna kha a hlim ve mai lo a ni. Pathian hmanraw ropui tak niin Pathianin hun hnu a thil lo thleng tur a hrilh mi pahnihte zinga tel ve chhun kha a lo ni ta a ni. Daniel nunah khan Pathianin thil ruahman ropui tak kha a nei a ni. Chu chu missionary ropui tak ni tura ruat a ni. Babylon lalin sal an awmte zingah khan mifing leh remhria mi thluak tha tak tak te chu an ram tana hman tangkai tumin a thlawnin lal chaw leh tui tha tla zawh kha tum a ni. Salte zingah chutiang dinhmun dinhmun chu dinhmun tha tur tak pawh a ni ngei ang. Babylon sorkar khan a tum ber chu an thluak sup sak kha a ni. An rinna, an nunphung, an tawng, an thil chin thin dan leh ngaihtuahna zawng zawng anmahni Babylon neih dan leh rinna thlak an awm kha tum a ni. Mahse, tleirawl ringtu tha tak em mai, Daniel chuan khawvel mi neia chung ham tha awm thei zawng zawng te chu Daniel chuan Pathian dakna vangin a hnawl ta zawk a ni. Rome bu sawmhnih sang leh khan an hmu a, He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh rawng tlak leh tha famkim chu in hrilhfiah theih nan In rilru a tharin lo dah awm zawk tawh ru a tih kha. Hei tunlai ringtu a pi takin keini thalaite zingah pawh hian sual hian tawk tha tak tak mai hi ruat tunlai tak tak hi a dah reng mai a ni. Daniel-a'n a duh loh ai tunlai tak tak hmangin kan nunah Pathian chu ruahman lo thlengtu kan dang nasa hle tih te hian a lang a. Khawvel mi nihna hi ringtute tana hmelma lo ber zing a mi a intih hre thar leh that lai la. Kan hmaah Lalpana dah malsawmna te hi kan hmang thiam dawn em tih piah nan sual thiamna hi Pathian hian a awm reng hi a phal bik ve hle mai. Daniel khan a thlan turah khan a chiang em em mai ni. A tuina leh nawmna mai aiin nakin hun a lo kawt hun thleng a, thil tha tih kha a thil tlat a. A nunah Pathian thil ruahman tha tak tak chu a tihsi chak leh nawmna mai a thlen kha a phal lo a ni. Daniel-a chuan a hmaa chutin ngai tak tak leh nawmna chi hrang hrang lo awm thei turte chu Pathian thu avangin a hlawk zel zawk a ni. Mahse, a taksa kha a chhiat phah chuang miah lo a ni. Midang Lal Chawpina tak tak leh ho ai khan Lal hmaah khan a lang mawi zawk zel a, midang ai pawh khan a leh sawmin a pui daih zawk a ni Daniel kha. Chuan Babylon sual tak khan a mang hrilhfiahtu a hmuh loh avang khan a ram chhunga mi thiam zawng zawng te tih hlum vek tur thu kha a pe a ni. Hei mihring te hi buaina a lo thlen hi chuan rilru mumal neih loh hi a awl duh mai a, a chhan chu rinchhan tur kan zawng rual thin a, lehlamah rin tur ber an awm lo. Zia hriatna chhungril lamah hian a awm thin a ni. Kan phir hi buai a, thuthlukna dik siam mai thin hi har a ni. Tin, uluk taka ngaihtuahna aiin a hun laia mi nawr nasa em em avangin thuthlukna dik lo siam chang kan hmu thin bawk a ni. Fel taka thu kan pawh chah thiam theih nan Pathian kan inhah tak hi a pawimawh em em mai a ni. Daniel-a pawh khan a mang ka leh bul tih pian nan eng nge tul tih kha a ngaihtuah a ni. A tih tur dik a hriat piah nan hun a mamawh tih kha a hria a ni. Keini pawh hian thil buaithlak kan hmachhawn a, thuthlukna fel tak kan siam theih nan hun kan insiam thin pawh hi a tul khawp mai. Chutianga kan inthiam chuan Lalpa kan inhah avanga kan pinna te a lo lang thei ve ngei ang. Daniel-a chuan amah mai chuan a harsatpui ve hle a nia, mahse a vanina em em mai chu thian tha harsatna hmasawnpuitu tur a neih kha a ni. Keini Kristian zalaite pawh hian Rawmi thleng pawh hian thian tha kan nei theuh awm e. Chang chuan kan thian kawng te zirin kan rinna te pawh hi a chak loin a chak thei bawk a ni. Kan harsatna min sutpianpuitu tur leh kan rinna min tichaktu tur thian tha hi kan awm theuh awm e. Tin, keini pawh midang tana thian tha leh an rinna tichhang lian tura tanpuitu ni tura kan inbuatsaih pawh hi a ngai leh dawn ka hria. Nitin mai, darkar tin, second tin mai hian duh kan thlang thin a ni. A chang phei chuan duhthlanna tihbuai vek thei te pawh kan tawng chuk thin mai thei. Engdin hunah pawh ding ila kan thlan thei tha ber chu Lal Isua hi a ni. A duh zawng ai thla thlan tur a awm lo a ni. Chu chu kan tum hun, hma hun leh kan chatuan hun atana tha ber bawk. Chu ai tha zawk thlan tur khawvel hian min pe thei lo a ni. Philippi bung thum chang 30 ah kan hmu a, hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin tih kan hmu a. Engtin pawh kan lo awm tawh pawh a ni mai thei. Inchhir avang ngai in tawh nu thil vel kho hi hun tha pai mai mai a ni a, hun liam tawh chu pawh pirin tuman a siam tha thei tawh lo a ni. Kan hma lam hunah engtin nge kan awm zel dawn tih hi a pawimawh a ni. Lal Isua Krista nena hun chhiar dun a, amah a tuk duh mai hi kan hma lam hun atana tum dik leh tha ber chu a ni. Mihring hian Pathian kan hnaih tawp leh. Mahni chak lohna leh Pathian chakna in chhan tih zia kan hrechiang tih pial thin a ni. Chona kan hmachhawn chang te hian huphurh vang te hian bansan mai lo ila, Lalpa hian kan hneh thei lo tih khawpah khawpa hian harsatna hi kan hmaah hian min dahsak ngai lo ang tih hi ring tlat ila, a malsawmna dai hmu ngei tur nia a hriat te hi Pathian hian chona min hmachhawn tur mai thin zawk a ni. Tlawm leh mai mai turin tun hun hi Lalpan min hruai thleng lo va, engtik lai pawn puih reng hi min duh ni. Chuvang chuan huaisen taka amah rinsan tak chunga ke kan pek hun hi a nghak reng a ni. Kan rinna chak leh chak lo emaw a tel leh tam lam Lalpa hian a en lo a ni. Thu ah pawh kan hmu a, i rin chuan Pathian ropui zia i hmu dawn tur ang che an ni ti mai zawk a ni. Thinlung leh tih tak zet a amah an rin mai hi keini Kristian thalai te hian tan hian a pawimawh em em a ni. Hei, pian vela tawngtai hun hman te hi a tha em em mai a, hei tunlai chu Ka ro riau kan tih chang te hian kan nun hi an enfiah ta ila, kan mimal nunah te hian Pathian kan pawh tawh loh vang a ni duh khawp mai. A ke pawh hi a ni thin a ni. Tawngtai kan kan thatchhiat chang hian a thatchhiat chang hian ka nunah hian thlemna hi a tawk thei viau ni thei a ni ka thin. Mobile phone te pawh hi changkang leh man tam tak te pawh lo ni thei reng sela, kan charge ngai loh miau chuan a thi mai thin hman ta a ni lo mai si a ni. Keini Kristian thalai te pawh hi Pathian hman tlak duh chuan Pathian kan pawh dama amah nena pian vel hun hman pawh hi kan ngai pawimawh a ngai tak zet in ka hria. A hman dan a zirin ti hlawk lovin an tih leh mai tur vang ngaiin engah pawhin buai mai la, kan mi mal nun theuh a, Pathian kan pawl a, amah biak leh chawimaw hi an tih leh ngei tur a ngai la, thlahhlawm thei kan ni lo tur rilru kan put ve tlat a ngai ni. Kum insiam a ngai lo pawhin keimahni theuh kum insiam dan thin an tha tangkai la. Hei ka lam pang hawi dawn ila, Thlarau Thianghlim chungchang hi tlem han sawi ve ta ila. Hei Mizote hian Thlarau Thilpek hi changsang bik te kan chak thin a, Thlarau Thilpek ah hian a sang leh a hniam a awm hran lem lo a ni. Thuhrilh thuhrilh thiamna te, a rorel thiamna te, finna leh tihdam rawngbawlna te nei te, hetiang te thlarau thil pek chan hi a inang a ni. Thu bik a awm hran lem lo a ni. Paula pawn Kohhran sawtpuina tur a Pathian thil pek nih chu a sawi ngei zawk a ni. Thlarau mi nihna kawnga a pawimawh ber chu thlarau thil thil pek, thlarau thil pek kan dawng tha leh that lo lam ni lovin thlarau rah heng hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thuhnuairawhna te, insumtheihna te hi Kan nunah hian hmuh tur a awm em tih zawk hi a ni. Thlarau te in hnathawh pawimawh ber chu Isua hnena min hruai hi a ni. Isua hnen min hruai thleng thei lotu thlarau chu eng ang a rah pawh ni se kan huan ngam ngai a ni. Thlarau Thianghlim hi kan rin a tinungtu a ni a, Isua tel lova kan sual zia leh chung bik zia te min hriat tir a, Isua hriatna kawngah kan rilru a ti var a, Isua tlanna chak a turin keimahni min ti harh thin a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh a kan hriat te hian Isua ke bulah min hruai ang tih hi kan ngaihtuah pawh ngaiin ka hria a. Aha kan thusawi pawh chu mai sela, chu kan sawi te Lalpawn kan zat a man ka sawmsak lo se.